Tuanmel ram dai kawl va leng chang Lai fei chulin ka thlir vawng vawng Zora tiang leng tu zo bang sa Thlirtu zawng zawng te zavaiin chibai kan buk cheu a, hei zaninah hian Pu Zalawma kan hmu a, ani hi kan kawm dawn a ni. Ani nen hian titi hona kan nei dawn a, ngaihthlatu te pawhin a ngaihthlak nuam in lo tih ngei kan beisei a, tin Pu Zalawma hi Khawkawn parawn kai sul hnungah leh titi thiam te zinga mi mi hlim thei tak a ni a, tin, then leh rual ngaina mi a lo ni bawk a ni. Tichuan, ani hi kan hriat angin rilru vak vel sawi thiam bawk, tin, khabe sep thiam tak a ni bawk a, a vanglai ram vachal kan tih te zinga mi Ti a nia, tin tuma tluk loh te pawh han tila kan sawi sual in ka ring lo va, chutiang mi chu nia, tin fiamthu thiam em em mai leh a bula awm nuam em em mai mi a ni bawk a, tin a ti ti hi kan han ngaihthlak tawh chuan hlim taka hun hman kha ni ringawt mai ni, Pu Zalawma bula awm chuan chutiang mi chu nia, ih a ram vah dan chanchin te Khawtlang hruaitu Village Council President, VC Member a lo nih tawh dan te hi kan han sawi ho vang a, kan han titi ho vang a. Tin, tun hnuah hian hei a kum te lo tam ve ta a, natna khirh tak mai, cancer, natna in a tlak buak dan te nakinah kan rawn sawi ho vang a, chungte chu kan han titi ho dawn a ni. Tichuan, a hmasa berin Pu Zalawma kan han kawm thei dawn a, lawmawm hle mai a. Kan sawmna te min ngai pawimawh a, tichuan hmun tha tak min han pe a, kan lawm hle mai a, hmasain chibai kan han buk phawt ang a, kan han chibai ang a. Tichuan, a hmasa berin Pu Zalawma, Pu Zalawm kan ti mai ang a, Pu Lawma tih te pawhin kan sawi tho vang a chang chuan. Tichuan, I pian leh murna hi min rawn hrilh la, tin i nu leh pa hming khami thil pahnih kha min lo hrilh phawt ta che. Aw, nia, ka pian leh murna ka hriat chinah chuan ka pu hi Taitea a nia, ka pi hi Zirkhawli a nia. Tin, ka pu hming hi Taitea hming tak chu Vungthanga an ti a. An ko duatna a ni maw? An ko duatna hi Taitea a ni awm e. Chuan ka pa hi Nikhuma a ni a, ka nu hi Nihchani a ni ve hlauh a ni. An insut tawn viau a ni. Neikhuma leh Nihchani a in opposite chiah chiah a ni chu nu leh pa hming te pawh maw? Thil nei viau chi chu kan ni lo. Lawmawm e tikhan. Tichuan I pianpui unau te hi engzat nge an nih min hrilh thei em? Aw, pianpui unau hi pariat. Aw, a ni. Aw, tichuan pariat pianpui unau i nei a, tin i nupui hming te, i fa neih zat te, tin i fate hi khawi hmunah te nge an awm tih te kha a thlirtu ten an lo hriat chian leh zual theih nan min lo hrilh la. Fa hi A piang hi pakua an nia, tunah hian pariat an la dam a. Nupui pasal an nei kim a, a u ber an la nei lo va. Chuan anni hi lehkha thiam an ni lo a, chhungkaw ri theihna vangin zirna lamah kan kal thui lo vek a. A u ber hianin Pawl sawm a zo a, a bak hi chu pawl riat tih velah hian kan tla fai vek a, chuan Aizawlah pahnih an awm a, ka fate hi mipa Makima Lalhminga an ni a, Thenzawlah. Pasal neiin a awm a, Rimawi, Lal Rimawi a ni kha chu chu. Chuan Ngopa ah a naupang berin pasal a nei a, Partei, Vanlal Parmawi an ti a. Chuan Pakhat chu khawkawnah hmeichhia kha chu awm a, a pasal hi Liana, Thuangin Liana a ni a, Partei pasal hi Tana, Laltana a ni a, tin Rimawi pasal hi Zira, Lalzirliana a ni a, tunah Thenzawl an awm mek a ni. A lawm ang. Chuan i nupui hming kha i la sawi Ka nupui hming hi Khawlsiami a ni a, a nu leh pa hi Thawngkama leh Chingngai a ni e. E, tikhan felfai takin nupui hming te, fa neih zat te leh a nawmna hmun te kan ngaithla thei a, a lawmawm hle mai. Tichuan, zirna lamah hian i kal sang vak lo in an sawi a, I i naupan laia i sikul kal dan i chanchin tawi te min hrilh thei la kan va ti ve. A zirna hi a nuihzat thlak deuh a. Kan naupan laiin ka nu bawrh sawm a, thing roput a ngai tui chawi ngai bawk a. Tlei deuh hunah phei chuan zing buh te kha kan deng ka pa nen. Vawikhat chu sikul-ah ka va dak a, a ka nu te khan buai deuh nge ni a rawn haw leh mai rawn tia ka haw kha ka kal leh ta lem lo a, chuan ka tling tla ta a, a sikul rim hi ka nam lo a ni ber mai, a zirna ramah chuan chuan kan sawi tel duh chu zawhna piah lamah. Hei tunah Bible leh Kristian hla bul ka chhiar thiam ro a, ka thiam tan le kan sawi lawh lawng a, Davida ṭah hla kan zir a, chutah a solfa kha ka en ka en a, Pu Liankhuma'n hei hi a aw vek a nih kha min tihsak a, chuvangin mi kha em a lo ni a, el kha La a lo ni a, mar chu zet leh vi leh e chaw kha chu tel lo in ka hria kan la zir ah khan. A dang kha kan bai hat a, e Davida tah tah hla kan han sak thei meuh kha chuan au kha ka lo hre fai vek mai a, kha kha ka inzir na a nia, tangkai khawp in ka hria. E a nih chu. E Paul Paul engzat thleng nge lehkha kha i zir hrim hrim le? Paul sawi tur awmna ang kal kal lo chu maw? E kal lo maw? A nih chuan mak kan ti em em chu e sikul i kal si lo va, Paul khat kan ang tiang chi pawh i pass lo kha a ni a. Tichuan Bible te, hlabu te, lehkha ziak eng emaw a ang chi reng reng kha i thiam vek mai a. Hei hi i sawi ang khan solfa Atanga i thiam niin i sawi a, a mak danglam hle mai ka tia, rilru chak tak i ni tih kha chu chuan a ti chiangin ka hria a, lehkha lo zir thei in lo zir phei chu ni la, i va sang dawn mang e aw tih kha ka ngaihtuahna awm a ni. Lehkha zirna ah hian maw officer lian chu i ni hrim hrim ang, i rilru chak zia kha kha solfa Davida ṭah hla solfa aṭang khan I AOB kha i hre thei tlat mai kha, rilru chak i ni tih kha a chiang reng mai a, a ngaihnawm hle mai kha lai kha. Tichuan i Pu Lawma, i sikul kal lai chanchin i kha tuna kan han sawi bak leh ka zawh bakah che khan sawi belh duh i nei em? Sikul i kal lai chanchin i hrim hrim a kha. Sikul kal lai chanchin ka nei lo. A ni ringawt mai kei chu sawi tur pawh a awm chiah lo a, chuan hei chhiar ziar ziak leh chhiar thiamna kha a engti huna ka neih nge chu ka hre chiah lo a, Riatli ah VCP ah ka awm daih a, tah chuanin ka hming kha ka sign thiam chiah lo a, fiamthuin hming sign thiam lo VCP kan nei a an tia, an Sawi duh zawng tak deuh kha nia. Hming sign kha ka zir char char a. Ka hming kha tawnin ka sign thei lo a. ZL tiin ka bai hat ta a. Eng chuan hming ka sign na turah khan ZL ka dah a. ZLA tiin ka dah a. Chuan hei ziak leh chhiar ka thiam tanna bul hi. Sawi lai tak tur a vang khawp mai. Engtik lai nge Pathianin min pek pawh ti dawn ila, a darkar leh hun kha sawi tur ka nei chiah lo a. Chuan Kristian hlabu ah sawi kai tel a ngai awm a. Mizoram a buai a, khawlung hriah pawh khawm kan nia. Kan leh leh a, khawkawnah kan phei chiah Kohhran Pu Vanbel Pastor-in ruahmanna siamin Kohhran mumal deuh min an dinpui a. Tah chuan KTP leader a min dah leh tawp a. Tah chuan ziak leh chhiar thiam si lo kha Bible ka ak ve a, hlabu ka ak ve bawk a. Chuan a zing tawngtai a chairman a te min dah a, Bible te ka hriat sa ka chhiar tawp a, hla pawh ka hriat sa ka thlang tawp mai thin a. Tiang chuanin a hrehawm lai erawh chu ka tuar deuh ngat ngat a, chu chu ni mai a. Chuan khati khan Bible a hlabu Tia bula a awm zir zir takah chuanin khami hmang khan Pathian min pe nia ka ngai a, ka lo sipel thin nge pawh ka hre lo, ka chhiar ve nawk nawk thei ta chu ni mai tunah chuan. A ropui hle mai tikhan i hming sign i sawi kha a ropui hle in ka hria, ZL-a tih khan i ziak a tun thlengin ZL-a tiin i la ziak zel tihna a ni ang a tiraw? Kha aia hming sign Ropui kha awm chuang lo. Zalawma tih kha hming sign-ah ZL a tia ziah kha i a a dik a ni mai ti khan ti raw a tha a tha lutuk mai ti khan. Tichuan thil dangah kan pakai lawk anga kha lam kha ngaihnawm tak tak i kan la sawi lo te pawh awm tho vang a mahse i ti hian Ram vachal, ram vak mi i ni tih kha kan naupan, keinin kan naupan lai atanga kan lo hriat i ni a. Chutah chuan sakap thei tak pasal tha kan tih te zinga mi kha i ni bawkin ka hria a. Tichuan sa hi i kap hnem hle mai tih kha kan lo hriat dan a ni a. I sakah zat hi a chiah chiah sawi thei lo Nimahsela, tun hunah hian a enge han sawi duh dan te, han sawi theih dan te nen i sakah zat te kha a chiah chiah chu i sawi thei lo mai thei. Nge, a lawmawm a, ram vah chungchang sawi hi forest lamin min rawn man mai tih a lo awm a. Tun hunah chuan man lo hman lai thil a nia, khang kha chu i hemi YouTube kal tlang chuan min rawn ti dawn lo hrim hrim a ni sorkar hian maw, inthlahrung lovin min sawi sat rawh le. Ram van sawi ta chuan a thui thei bawk a, sarih sawmsarih pasarih khan ram vah ka tan a, ka bul tanna hi hei kan sawi tawh angin ram buai kan awm a khawkawnah kan let a, a mahni inhmun hnim karah khan kan inbawk phei vel kha nia. Sihal khan thahnem sia ar khan tur a, Sihal in ar bawm an khai deuh reng bawk a, a ni lo a ni. Ar hi an ei zo mai dawn ka tia, ar bawm pakhat kawm thlangah ka hung a ka kilh bet a, ar la ka dah chhung a, ka chang ta a, Sihal chu thinrim lo kal ngei a, kan kap a, a ti tawp mai a. Tah chuan a ram vah chakna kha hring ni ber tur ni sarih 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 khan maw silai kha ka khawi lak lawh nge ni ka ram vak ka ram vak ta mai a chuanin sa kha a a tam bawk sia silai awm tawh lo ram buai vanga hun engemaw chin ram reh a nih tawh avangin khawkawn ram kha ram u thing rah Sa lo pungkhawm ei tur an lo nei tha a, an vak zeuh zeuh a, sarual te kha 30 rual rual kha an tleh dur dur mai kha. Sanghal nge sakhi nge? Sanghal pawh sakhi pawh sarual pawh an tam vek kha tih lai chuan. Chu ni chu. Sawi zel rawh ngaihnawm dawn lutuk kha kha maw? Ka vak chho zel a, chuan Sa hi ka kah zawng zawng a lu kan tar a, tuna kan chena in ni lo a hnuaiah sawn 130, 130 kha kan tar a ni. Lawk ka lo pawt chat lawk. Pu Zalawma hian sa a kah zawng zawng hi a lu a tar zat hi 130 a ni a, a aia tam mah a nih kan ring a ni. Tikhan mi an sawisak rawh le. Chuan upa ten Salu tar tur chu zawng tih vel leh sacheng hnawk chu tar loh tur an ti a, sakhi chin hi kan tar chu ni. Tin, zawng leh ngau leh hau hu khi chu kah loh tur an ti bawk a, kan rual u ten. Chu chu ka kap ngai vak lo, ka hel deuh tlang tlang bawk a ni. Chuan vawikhat hau hu ka kap a, mak danglam deuh nia ka hriat chu, a dum kha nia a pa an ti a, a tla mai lo a, ka en ka en a, a buang a rawn tlan phei a, a hliamah khanin a rawn liak fai vek a, a ti ka. An inhruai bo daih thei, chu chu mak ka ti khawp mai. Ramsa hi an lo damdawiin Pathian Tel lo kan ti dawn emaw ni? Damdawiin tel loin an lo enkawl a dam thei ni tih kha ka ngaihtuahna a piang. An inhruai bo daih. E, ngaihnawm hle mai. Umm, tikhan e tum khat sanghal a rualin pathum i kap an tia, chu chu dik reng em? Nia, a dik ka ka riak kha. Pu Lianzuala buh ban khan lo ei a, zan khuan a lo tan ni tur a ni. Zing ni chhuah hmain ka phei kha a lo awm sup sup mai a. A mawng lam kha ramhnuai ni an tlanna tur nih miau vangin a mawng lamah ka awm khalh a, an rawn chhuk ngei a. Hmasa ber kha ka kap a. Chuan vau an zawng lut a. An vau luhna tur kei ka awm tlat avang an chi ai deuh ni tur an vak. Chi ai deuh kha ka kap zel a, pali lai ni ka kah phei chu. Chuan pathum kha a tlu ta a. Chuan khawma nen kan nia pahnih chuan kan phur zo lo ang a kan ti a, lo vat tur zamuang huisi lo vat tur rawn feh thel kan chang a mi kha a phur zo awm kha kan lo man bet a midang kan hmu lo a, pathum chu ka kap ta chu ni. A mak hle mai sanghal a rual a, pathum vawi khat a kap thei ngawt mai pa ram vachal pasal tha kan lo nei reng tihna a nia, a ngaihnawm hle mai kha lai kha. Tunah hian kan khua ah hian khawkawn ah hian sanghal tum khat a rual maw? Silai mu pakhat ni lovin tum khat ah tihna a nih chu. A lo tla ho zing a mi Chutiang a ruala pathum kap chu an la awm awm lo mange aw ka tia dang tih loh chu maw. Chuvang chuan helai i i sakah dan hi a ngaihnawm hle mai. Tin, i savawm pawh hi i kap teuh in ka ring a maw. I thil pakhat kan sawi duh chu savawm i kah zinga pakhat kha kut lehlam bul I kap niin an sawi a, chu chu khawi laiah nge savawm kut bul i ti mai teh ang tawngkam mawi lo ni lo se maw? I kah khan khawi laiah nge tih leh i khawtlang mipui khan an zawn niin ka hria a, tichuan engvangin nge i savawm kah kha khawtlang mipui zawn tura i pun I hawihhawm dan te, i thil phal dan te, i savawm kahna hmun te khang ang chi kha i ngaihnawm deuh thuruk awmin ka ka ring. Chu chu min han sawisak la ngaithla tu te pawhin an hriat chak ka ring. Nge lawmawm e. A savawm kut bul kha chu ka kap ngei a hmun hi tuna U Zotawna sangha dil nar chho kha nia. Chuan kha mini khan Darli a kal kan i tlai lamah thingliar a lo awm hlauh mai a. Kei khan savawm nih leh nih loh pawh ka chiang chiah lo hnuai ka chho a, a rawn chhuk a, chho zawng khan ka kap a, a bulah khan a rawn tla dup a, a kut lehlam kha thing kak kar a zip kher kher a. Hawn san mai ang, a thi tho ang ka ti a. Chuan khatih hun lai kha mihring hetah khawkawnah hianin in pawh kan tam lo va, sawmthum erawh chauh awm kan ni thlawh bawk kan la nih deuh vangin maw? Chuan mihring pawh han sawm bik a han Dah hren tur kha kan awm lo va, tin sa hi tam lo mah sela tem tan a tha ang e tih ngaihtuahna neiin eng chuan i in tin kha kan han dak a, a lo kal thei zawng kha chuan lo kal mai a. Ka hmeitlai te chuan kan inhrilh ni tur ka ngai nghe nghe a, chu chu a nih phung ni mai tur ka ngai ka chiang lo, kan inhrilh hnem leh hnem loh lai chu maw. In tinah saphur turin mi sawm a, i hawihhawm zia a lang a, mi i duhsak zia a lang a, tin savawm kha savawm puitling tak a ni ang tiraw? Nia, Sumnga aina lian, a puitling khat tho ang ka ring. Umm, a mak hle mai tiraw? I kha mi Sumnga aia lian daih mai kha i kap a, tichuan a tukah khawtlang mipui i zawn turin i sawm a, i sa kha tikhan i khawtlang in tin kha i eng nge an chep a, an insem ta a ni tiraw? A ropui hle mai kha lai kha ngaihnawm tak thil a awm a ni tih kha i kan sawi belh duh a ni. Tichuan i thil dang sa i sanghal chungchangah khan han zawh duh kan nei che a, i ngal chang kha inkap hliam niin ka hria pu pu Kero hnuna nen khan khami chungchangah khan Sanghal hliam inchhui chungchangah khan Pu Rohnuna kha sanghal khanin a phil hrip mainin kan hria a, chu chu i khawi laiah nge tih leh engtin nge kha sanghal kha hliama kha inchhui i khang lai chanchin kha i i hriat ang ang kha min lo sawi sak la, a ngaihnawm ka ring tlat kha kha. Kha bawkah kan riak a, boral kha Then ngo hmun a nia. Favang lo vat a riak kha kan nia. Zankhua in boral then ngo hmunah khan hnual rual khan an in nawr ngek a. Zingah tawt lai kengin dar li dar thum la san ve ka chhuak phei a. Chuan a la thim deuh e ka tia ka phei zel kha an reh diak a, a chung lamah an awm aniang ka tia. Ka chho kha tlang zawlah khan an lo awm a. Bawk bawk tuikhur hnar lamah. Bawk tuikhur hnar tlang zawlah khan an awm a maw? Khami ramngut chung zawlah khan. Kei kha ko hnuaiah ka biru chho a, kan en dek dek kha an biru hut hut mai a, a lian ber nia ka hriat kha ka kap tawp mai a, ngalchang a nih pawh ka hre chuang lo a, ni a la chhuak lo a, thing hnuai kha a la mawk deuh a maw? Chuan Rohnuna kha ka thlang lamah khan lo awm niin He a rawn kal tih pawh chu ka hre chiah lo a, bawk tih chu hnar vel sa lo chang ni maithei. Chuan a rawn tlan thleng kha kan inhmu kha kan chhui phei a, pik kha an lut phei a, khawkawn lam ep tur kha maw chhang a lo awm a. He kha hnuna hei ka mit a sa si lo kei, a thi a tlak zel leh zel loh Nang an hmasa teh ka ti a, tikhan thang an nawr lim vel kha kan en phei kha, leipui fing zet kan phei kha, kan sakah kha lo hliam chi ni tur a nia, a rawn chhuak thut mai a hnuan kha an pir thlu nghal tawp mai a. Amah la tho thei tawh lo, a thawh dawn leh a ke ah khan pir chhu zel a, tikhan zangthal na tang a, a kut khan a lu a lo beng, a vei lam na beng, nuna khan kap rawh kap rawh min ti na dawn a ti a, kei khanin khami hma khan ka au vak mai a. Ka kah dawn khan an inchawhpawlh rawng kai si kha mah kah palh hlau si kha ka rial rei lutuk hman tep a, tichuan silai ka hmawr kha a dar a kan chuk tuah phei tawp a, a hnuna ti fuh lo tur ka ngaih khanin an kap a, chuan a sanghal thinrim la thi si lo khan kei min rawn um ta a, hnuna chu a kalsan ta a, chuan Min um tawp a hai ke chho zawng ka zuang a, min rum ngul ngul a, chuan ka silai mu kaltu kha tang a, kah leh ka duh kha tang nghet sia, a dar kha thawn bawk sia, a paper Kartui paper kha a bet tlat bawk si ka hawlh chhuak thei ta lo a, chuan heti nih chuan ka tia Shankar kha ka kalsan a, nuna lam ka pan a ka ngaihtuah si ka mak pa nia ka tia, engtin nge awm tih rilru pu kha ka tawngtai pa leh nuna kan tia engmaw chen ka phei khan min lo chhang a, aa. Sulhnu kung a bul kih tawh chawr leh nge ni malpui zum tia vel chawr leh ah khan lo ding a, a lo thi hnuang mai a, amah kha chhel si a, he khai ka tia ka nghawng a ka awrh Inza thi puan an tia nghawng awrh puan lian lutuk lo ka awrh a, chu chu phel thuma ka phel a ka tuam sak ta a. Chuan bawkah khan Madua leh Fela te kha kan riahpui te kha ka va ko ange ka tia ka tuam kha ka tlan thla kha Fela te kha bawk tuikhur hnar leh Si lehlam an rawn chho a, kei tuikhur ka kal hian in tawk lawi leh bawk a, hun kha hi mang ang tawh si. Chuan bawk ka va thleng an lo awm si lo. Lungdai lamah ka rawn tlan a, ka rawn um phei ka tia, lungdai thleng ka rawn tlan a, an ni a hmun an lo thleng kha lo nia. Kan in tawk lo ka chho ka mang ang kha. Bawk tui khur ka chho kha Fela te khan min lo ap a. A Huzalo hetah kan awm a, thing lian an lo awm a. Rohnuna min rawn pawh su lo ti bawk si. Tichuanin kei ka chho kha ka au phei a, Nuna kha chu a chhel khawp a, Fela khan a pawh mai a, bawk an riah hmun thleng kha puah a, a phur chak khan ti khawp a Fela kha chak ṭek ṭek tak a ni. Chuan in lamah zualko ang deuh kan thlen a, mahnu an kal a, in lamah motor phur ko ang thleng kha dar sanga'n min rawn phur haw a, chu chu a hmang tin a sanghal pawh kha hetia Sheraton rawn thlen hnu khan khawi ange awm reng tih kha ka rilru awm a, silai mu kau sa khan ka va zawng a, khatah kha chuanin Kan keimahni lam hawi khan lo bawk fel viau a, a thi lo awm a kha tia kan kap leh pawp a, he kha kan diriam deuh nia chu a chhungkua a kaw chhung kan hai a thil te kan pawt sawm pawt sawm a ngaihnawm em khalai kha maw pawt sawm a a chhuak te khan pawt bung vel man kan sawi duh lai a awm a khatah khan in sawi ah khan maw Pu Rohnuna nen Pu Rohnuna leh Sanghal an inbei mek a, chutah chuan nang i silai keng i nia, kah mai tur kha a nia, mahse i kap mai lova i fimkhur kha pasal tha tih dan dik tak a ni. Entin an fimkhur mang lovin kap ta pawp ila maw? Lo kap ta pawp i ni ila, Pu Rohnuna pawh kan kap fuh mai thei. Mahse nang i fimkhur, chulai tak chu pasal tha i nihna kha khan a nem nghetin ka hria. I a chanchin tuna i sawi ang che a ngaihnawm hle mai a, sawi tur dang pawh la awm teuh vang a, i chumi chungchangah chuan mahse i thil dangah kan pakai a ngai turah ngai phawt ila maw? Tichuan kan han sawi tak zawng zawngah khan Pu Zalawma chanchinah khan sawi loh eng emaw a ngaihnawm tak tak te pawh a awm teuh tih kan hria a, mahse kan sawi hmang lo va, e chutiang chuan i a ni hi pakawm nuam a ni kan tih tawh kha tiin kan sawi duh chu tawngtai mi, tawngtai ngaina mi i ni maw? Kristian hla buah pawh hla duh zawng te pawh i neiin ka hria a maw? Tichuan Aw hmangaihna khawvel eng tu tih kha i duh hle niin nangmah pawhin aw hmangaihna sawi thiam ila tih maw? Aw aw hmangaihna sawi thiam ila tih hla kha chungte pawh chu i duh hle niin ka hria a, a ropui hle mai. Tunah hian Pu Zalawma hla duh tak mai chu hla chu. Han hawi chho dawn ila, tin nangmah hi kan sawi tak ang khan tawngtai mi, tawngtai ngaina mi, Pathian fak leh chawimawi nuam ti mi i niin ka lo hria a. Tichuan rawngbawlnaah hian Kohhranah hian chanchin i lo nei ve teuhin ka ring a. I nichinah khan i sawi a, KTP leader tih ang chi te, khang ang chi ni lo, kha tunlai thleng pawhin a ni ang chu, tun hun thleng pawhin maw? Kohhranah hian eng nge rawngbawlna chanvo i chelh tih te, Pathian tana i lo thawh tawh, Kohhran rawngbawlna i lo thawh tawh dan chanchin te kha i thei ang angin min lo hrilh la, chu chu min lo sawisak la. Kan ngaithla ten kan lo ngaithla chakin ka ring deuh tlat a ni. Ka rawngbawlna Kohhran enkawlna hnuaia duhsakna ka dawn hi kan sawi tawh ang KTP leader ah khanin an awm mawp a, lehkha thiam miah lo khan. KTP leader hmasa ber i ni em? Rambuai khawkawna kan phei. Kohhran kan din that leh a, a hmasa ber chu ka ni ta a. Chuan chu pawh chu sawi chip chiar a han tih tihna tur a awm a. Ziah leh chhiar thiam lo kan nih khan kan zam lo thei lo a. Tin chhungkua hi kan lo bet bak ber bawk si a. Khatia a leadership rawng han nih kha a rilruah hianin a hrehawm a. Aiawh tur kha kum chan ve a zawn mai duhna te a awm hial a, chuan chu chu kan duh tawk mai ang a, primary ah khan zirtirtu a min dah in ka hria. A pi nem kha mite ho kha kan nia, kei ka hming ka lam thiam lo a, zirlai pawh ka pe thei bawk lo a, ka kal ve zen a, a tawpah chuanin ka ngaihtuahna kha A hreawm deuh nge man ka hre lo a, ka mu daih mai a, Sonia khan i nem kha min rawn nghak a, e lo ma lo ka rawh, heti tur a ni lo, hei pehin kan tang su le tia a mi rawn sawm tak a chu ka zui ve leh mai a, ming lam tang iang pawh lam thei lo mihring kha naupang zing an tal a, an zirtirtu an nih kha chu Thil theih ni lo a ngaihna ka nei a, a zahthlak chu thu dangah ngai ta ila, Kohhran rawngbawlna a nia, a chi hian a chi ngang lo a ni tihna kha min bawltu a ni a, amaherawh chu a kum kha a zo a kan tlung ta chu ni mai a, ka ngai Pathian zarah chuan chumi lo senior ah khan min dah bawk a, chutah pawh chuan ziak leh chhiar kha Ka la thiam chiah lo a, Pu Sanghluna te ho kha an nia, kan hotute kha an fel a, solfa kha chu ka lo tui tawh a, solfa boruak kha chu ka man deuh thlei thluai a, ka rilruah chuanin senior an nih chuan solfa ri hi hriat tir a tha mang e aw, nakinah KTP ah te an la chhawr dawn a tih chu ka ngaihtuahna a awm a, amah chu A ho thei lo ber la zirtir thei lo ber kha ka ni lawih bawk si a, chung chu ka ngaihtuahna awm a. Tin, khawkawna kan phei biakin kan nei lo a, Kohhran khan an din chho velah kha chuanin Building Committee ah khan min dah thuai a, ka awm ngar ngar hei tun thlengin ka awm a. Awm rei, awm rei tawh hle mai ni. Kum za te chu ka hre tawh lo a, awm rei tak chu ka ni tawh. Duhsakna dawngah chuan a dawng rei pawl ka ni ang. Chuan Ramthara te pawh leader ah te min an dah zawk a, ka tlin lo a kei hi inphan mai hmang ka ni a, chu chu a ni a. Ka awm loh pawh hianin Vui vai chi ah kha ka in ngai lo hrim hrim a, Ramthar Committee ah te Building Committee ah te chuan kan awm chho ve nawk nawk a, chuan hei engemaw hnuah hei rei fe ni leh tawh a, pulpit ah supply min an hmang leh a, a tirah phei chuanin Rilru lian ber chu inphat. Inphat duhna kha lian ber a, thusawi tur ngaihtuah a lem lo a, inphat deuh mai duhna a awm a. Chuti pawh chuanin hun kan hmang hei vawiini thleng chuan Kohhran kal hrang duhsakna ka dawng a, vawiini thleng chuan pulpit-ah Pathian khawngaih zara ka ding zeuh zeuh reng a, ka phu lo ah chuan ropui tak chu ka dawng a ni tih erawh chu. A rilru a lian khawp mai a, lawmna chang hre lovin mual ka liam ang tih hi ka hlauh ber chu ni. Kohhranah pawh hian lawmawm ka ti khawp mai. Kohhran, Kohhran ban pawimawh te zinga mi i lo ni reng mai tih kha i Department hrang hrang, Kohhran hnuai Department hrang hranga chanvo i lo neih tawhna khan a hril hle in ka hria a. Chuvang chuan i Kohhran ban pawimawh ber te zinga mi i lo ni a ni tih kha thlirtute pawhin an lo hre turah kan ngai a. Tichuan i khawtlang lamah hian i tal ve viauin kan hria a. I VCP ah hian i Term in zah nge i awm tawh tih te leh engtik hun lai bawr vel nge niang VC member a i awm leh VCP a i awm tih te kha a kum te chu sawi chiah chiah thei lo mai la, khatiang kha min han sawi sak leh theih chuan a lawmawm ngawt ang. VC han tih hian changkang khawp a sawi tawh angin zir lo thiam lo kan nia. Khawkawn kan phei village council nei lo thlawh bawk kha kan nia, tah chuanin ah kan ti ti deuh mai ang a, PC sawrkhar a lo awm a, thlawh bawk village council pek kha an policy kha rawn ni ta. Chuan khawkawn hi VC neih kan duh ve si a, in te kan sa chawp a chhek in te in sawmnga chin lo chu pek loh tur an ti bawk si a, kan han inbei chho a khawtlang kha tak te kan siam a chhek inah te in sawmnga tin khanin kan han inti ve chho a, khatah khan sawrkharin min duhsak a pi sawrkhar Pu Rosanga Education Minister a nih lai kha nia, min han duhsak a, tin Aizawl Pu Rohmingthanga, PC Sawrkhar a tlahlum Khawkawn pa kha kan lo nei tlat mai bawk a, khami zarah te chuan min han ti tel ve ta a, tah chuan VC kha kan inthlang dawn a, chuan a chuh tuam lo khan kei kha Visia khan min an dah tawp a, khatia la kan RO kha Pu Zano kha niin ka hria a, chuan Aizawl lam atangin Pu Laihluna LAD atangin a lo kal bawk a, Pu Sanghnuna nupui te unau niin ka hria, chuan VC kha kan han nei ta a, VC member kha Pu Luai leh Pu Thangliana An nia, chuan kan secretary ka pu thang lur a, a nia. Chuan kan sawi leh duh chu kei kha heti hi ka nia, secretary kha ka zawng a, Pu Lala kan tia, min aw lo Pu Rema kan tia, min aw lo pawh ka be tawng khawp mai a. LAD lam khanin tihfel hun bitiam deuh khan an nei leh nghal a, a tawpah Pu Thanglura kha kan sawm tawp mai a, chuan a pa hi Khawkawn Village Council kan neih tirh Laltlawm hun laia VCP hmasa ber Pu Phungthanga a ni avang khanin thil a lo hrethiam a, Pu Thanglura kha A lo aw ta tichuan kan han thawk chho kha nia, tin kan sawi chho mai ang a. E a ngaihnawm lutuk sawi zel rawh kha lai a. Khatia kan han ni kha kan mawl min mawt bawk a, VC nih phung lah kan hre chuang lo a, a power pawh kan hre pha chuang lo a, kan ni kha ni tawp mai a. A sub center te kan han dil a, chuan a dakin te a kan han bei chho vel a, mi sawi piang kha kan han bawh a, Aizawl zin te ka harsa a, he khawkawn tang Kawlkulh kha ke a kal ngai nia, chuan Kawlkulh tang Champhai bus hi kan chang kan chan ṭhelh chuan truck viva ka kan lut thla tawp kha ni mai a, chuan sub center kan dil lai khan thlur deuh ang a, sub center kan han dil a. Rosanga Minister a nia, ziak kha kan thiam lo a, kut ziakin kan han interview thin a, chuan CAC an tia Education ah khanin kan theihnghilh ang a ning a. Ani kha CAC kha kan han ngen a, ani chuanin e sub center te chu khawhran a awm chi ni lo, damdawiin sir kil khat awm ve mai chi ni, khawhran a dah chi ni lo, min lo tih sak a. Chuan a Pu Rohminga te nen kan dil a tikhan Pu Rosanga Minister kha kan dil ngen ngen mai a tawpah chuanin engmaw ti tiin khawkawnah te private in kan sa a, tuna Seven Day biakinah te khan in te tak te a dung fi 20 a vang fi 20 in kan sa a, chuan a Pu Rosanga chu khawdung se a rawn zin ngei mai a hun hnuah khanin Pu Dammunga hoin kan phei a, Sub Centre hawn hawnna programme kha kan siam tawp mai a, Pu Dammunga hoin Pu Rosanga chu kan va hmu ta a, chuan A en vang vang a, eh, a tia eh department an director nge rawn hruai Pu Selbuanga an tia. A rawn tir tawp mai a, a lo kal dawn tih kan hre si a, tah chuan a hmuh a ngai dawn a, khawdung si leh khawkawn inkar kha kan tlan thleng tawp mai a, lo rawn hmanhmawh su kan ti keini chuan A duh a ko ta si kha kan hman tlan kan hlau si a, chuan khua kan thleng a nu nau tlem an lo awm a, nu leh pa tlem nen naupang 20 pawl kha an lo hmuak a, Pu Mirthanga kha lian hlei si a ni ka fit ruk lai a zak deuh a ni an tia Pu Pu Lianthanga thlan phun hliah a nghawng a ti lawr a thu kek ku kan ti a maw? Heng chuanin naupang hian kan maw sub centre chu min rawn hawn sak ta a, Pu Selbawnga chuan Minister aiawh a ni chu ni chu. Kha kha a kum i sawi thei ang em aw? A kum hre tawh lo hle a rawn. 10,000, 10,000 80 hma lam. 80. Nge 80 hma lam? 84, 80. Pali chung lam chu ni phawt mai, kan VC kha lai kha ni tlat a, riali vel kan VC ta a. Kan sawi thei chiah lo ni pawn pawi lo e, tikhan kan sawi zawm zel rawh lai kha ngaih a ngaihthlak a nuam tlat. Hun tha kan hmu chho a, sub centre chu rawn hawng a, min rawn pawm sak ta ni tura ka ngai a, tuna Pu Langkhan Pau te inah khanin a quarter tur Kha hran kan sa leh ta a, tin fir laihna te a kan inhlawh a mipui kha thingzai tlem kan lei a mipuiin kan sa chu mi chung tur chu kan han min pe dawn kan hria kan va dil a, khawchung si doctor i a kan va dil a ani khan a ziah a ngai a, Pu Thangti nen a fapa awm lai kha ni maw a hming kha ka Doctor Siampara. Siampara a ni kha aw. Chuan a lehkha ziah te kan keng a. Department ah kan va interview a, Pu Selbuanga hmaah chuanin chuan bill kha min siam sak a, ban ruk, ban 12 a daih tawk a nia tia doctor khan maw? A va ngaihnawm em? Chu chu ban 12 man kha department min siam sak ta a, chuan a tuka pawisa la turin kan va kal a. Chuan cashier khan a en vang vang a, khan kawn in la tawh lo mah ni a ti. A chuti chu beidawn thlak ve ka tia. Pu Selbawng hnenah chuan kan lut phei a, ka pu hei kan pawisa tura in siam kha khan kawnin an lo la daih a ka ti a. Ani chuan engtin nge ngaih chu ka hre lo a, department hrang hrang kha office a ko khawm a, in file rawn keng hreuh lo a ti a, an rawn ding khup mai a, ae khai department pawi ka sawi ni awm ve ka tia, ka inthlahrung khawp mai a, khawi ange khan kawn chu awm a a ti a, khan kawn hi sub centre an nei em ni te kha a ti a, tikhan an file khan keu sap sap a, khan kawn khan sub centre kha An lo nei ve ni tur a ni. Pawisa kha an lo la daih mai a. W tih vel kha inziak dik lo a ning an intia. Khawkawn tih kha. Chuan e rang tak siam sak leh ro khawkawn hi an tia. Chuan pawisa min siam sak leh a. Ban 12 pawisa daih kha min siam sak leh kan la ta maw. Chuan Dawr nei tur leina tur khatia eng nge ni a document deuh reuh te kha siam a ngai a, Pu Vanhmira dawr a rangva kan lei dawn tih te kha kan sawi thlap a, chuan pawisa kan la a, zam a pawh a awm a, rangva ban 12 kan phur chho a, kha tuna Pi Liansangi Pasal hlui a ning chu Meitei hi kan hmang a, kawng lakah maw? Zip kha sangkhat zanga hman tur a nia. Kan phur chho ta leh Sub Centre chung chu kan nei ta a, tin a phurh man te pawh kha a thlepin a sir thlep ila a daihzai anga bang khan motor hman man kha kan hralh mai ang kan ti a maw committee kan Sub Centre khan committee a nei thlap a nih chu khang vel kha tikhan kan hian in tifel thei ta a ni tih kha Kan an sawi theih ni se chip chiar chu hun a duh rei lutuk ang a maw? A va ngaihnawm em. Chuan Dakin kha kan sawi tel ho lo. Dakin kha Pu Liansanga an tia Director Central an rawn dah te kha an tia tak ni tur a lo ngai a. Tuna Temple thlang Enge tui kual rawh kawngthangah khan building chhe te an nei a, chhe te tih mai thing zaiin khatah khan kan va hmu thin a, vawi thum lai ka va hmu a, dakin kha chuan e hei in application ah hian dakin te pawh an lo nei tawh ni turin a pek tur chi in nih hmel khawp mai ham in tih sak a, a tawpah chuanin hei Pu Lianzau VCP hun lai khan Pu Lianzaua kha kei khanin a term leh ah pawh VCP kha ka duh tawh si lo, Pu Thanglianin Pu Zotawna nen khanin a pa kha kan va dil a maw, Zaua VCP turin min lo phal sak mai rawh kan ti a, pa kha kan va dil ngat ngat a, a naupang hria tih chi lo ang a ti a maw, ania chu Kei kha ka intiam a ni. He i phal na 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 chuan ka thei tawp in zau ka tawi awm ang, vice in ka awm ang a, ka tlansan dawn lo ka ti a maw? Eng chuanin ani rawn VCP ta kan thawk chho ta ka ni maw? Tlawm a lo ngai a pa pawhin keini chuan a sai lo tupa a nia, in ti ve awm a ni. Kan ti a maw? Dik pawh an ti ve aniang. Tichuanin tlawm an lo ngai ta zau a VCP ta a ni. Tih thleng kha sawi mai chip chian hi a sawi tur a tam a maw? Tin dakin pawh zau VCP lai an rawn pe a. Chuanin sawi ta mai mai la ka pa leh zau pa khanin keini kha kan thu si a VC kan nia dil ve an duh tlat mai. A, ka pa in dil duh bawk dah hran a ra kha. Ma zang pu in dil duh bawk. A, kan ngaihtuah zau nen he khai kan pa te an dil a pek loh la rem dawn si lo a. Engtia kan ti e, dil lo mai rawh se kan nu leh pa te chuan e dil tu dang an tam sia. Pu Zotawna te lo a pu zawn pa dah pu lo ni, pu Chhingmanga a pu Hrawkthuang pa dah pu lo ni tawh. Saituala te cheng a hlawh thla khatin an lo service tawh a maw? Chu te chuan zahawm, keini chu chaw kan ngei lo ang, keini nu leh pa chu kan dil lo mai rawh se kan ti a, nu leh pa te kha kan dil tir lo a, an tawng miah lo kan nu leh pa te chu, kan lungsawi lo a ni mai te, a hriawm ang reng khawp mai, chu chu kan sawi tir duh a ni. A ngaihthlak a nuam hle mai. Ngaithlatuten a min lo hriatsak atana kan duh mai mai chu Khawkawn ina Sub Centre kan neih te, Dak in kan neih te, hei i tuna ka bula thu mek Pu Zalawma VCP nih lai te, VC member a nih lai te, Village Council a Vice President a nih lai te a nasa taka an lo nawr, sorkara an lo nawr avanga i Sub Centre te dakin te nei kan ni tih kha thangthar te pawh hian min lo hriatsak ta ula a lawmawm ngawt ang. Tin, VC ai tan lai VCP i nih lai nge ka hre lova, IRDP i dawng dawn a. Chutah chuan nangma dawn ai, nangma ai rethei zawk kan ti dawn nge tawngkam mawi lo ni lo se la maw? Midang tan i hlan i pe niin an sawi a, kha kha enge a awmzia? I tawi teh talin min lo hrilhfiah thei angem? Thil sawi phurawm tak a nih rualin mahni infakna rawng a kai em aw? Pu Zosiama mla nih lai kha nia. Khawlungsi a lo kal a. Pu Chungmura te dah thleng a, Pu Thangliana nen kan nia kha ka maw? Hei Pu Zalawm, Pu Thanglian nen nangni hi IRDP hmu tur in nia, in hah ve si a, duhsakna dang ka nei thei si lo a, in hmingin IRDP hmu turin ka ti fel tawh a, a ti a. A Pu Thanglian nen kan han inrawn a, keini chu khawtlangah VC te kan nia, kan tih chhin ni lo nga, rethei ve bawk mai la, Keini ai rethei hian awm chiang bal mai hre kan ti. Kai Kimi leh Pu Thangtuna, Thangtuna phei chu kut bul a nia, tin Kai Kima pawh mi bak hmeithai an lo ni bawk sia. An ni hi i ti zawk ang kan tia, Pu Zosiam hnenah chuanin a hei hi chu rawn thai chhia la, Pu Kai Kimi leh Pu Thangtuna hi lo ti hram mai teh. A lawmawm ngawt ang kha tia rawn tih chuan kan tia, Pu Zosiam chu a rawn thlak nghe nghe maw? Aw, a nih chu, a nih chu. Chu chu a awm mang chu ni mai. A va ropui em. Ngaihthlak a nuam hle mai kha kha. Tichuan khami thilah khan Inchhirna i nei em? Nei, nei lo. Nei lo. Ka lawm, ka rilru a lawm vang vang. E, a ropui, a va ropui em. A lawmawm hle mai kha. Midang tana inpe, midang tana inhmang ral, mahni aia midang ngaih pawimawh a Pathian thu hle in ka hria tih kha kan sawi belh duh a nih chu. Tichuan thil dangah kan kai dawr ang a, tunah chuan khang lam kha sawi tur tam tak a awm. Ngaithlatute pawhin kha kha han sawi la tiin nei mai thei. Mahse hun hi i a kan vawng ve deuh hlek a, i rei tak kan inkawm thei lutuk lo vang a. Tichuan hun bul lama han inzawhawm tak a ni, i kum zat hi ka la zawt tlat lovin ka hria a, kum engzah nge nih tunah hian kha kha kan zawt lawk teh ang che. Sariruk Tun kum hi sarih ruk ka nih na ni. Kan hmang zo tep a ni Pathian zarah maw? Kum 76, kum 76 i ni tawh i upa ve tawh viau mai a mahse i la chak maw? Ka ka beisei aiin i la chak tih kha kan sawi duh nih chu i la tlangval le tikhan i hei mi I mi zawng zawng ti la, a hre lo te pawh chuan lo awm mai thei a, i natna khirh tak mai, cancer natna in a tlak buak che niin ka lo hria a maw? Tichuan cancer natna i nei a ni, i kawl a ni, cancer in a tlak buak a ni tih kha engtin nge i inhriat dan te leh tunge i enkawltu che tichuan chemo i lak dan chanchin te khang ang chi I cancer natna i tawrh dan kha i a chin chhuak deuh hlekin i sawi thei ang ang kha hun reng lovin min lo sawi sak teh. Nge cancer ka hnute kha bawk a, he ka tukkhum hi bawk bawk a, a ruh ṭal mai a, kum khat zet a kal hnu 1969. 1900. 19 niin ka hria. 1919. Aw, 1919, aw. 1919 Champhaiah Ngopa ka entir khan Champhai va inchik rak rawn an ti a. Champhaiah ka va kal a, Sangvunga'n min lo hruai a. Chuan OPD card kan la fel vek a, in check up turin min ko dawn a, a doctor a awm lo, nghak mai rawh an ti a, a na hlei lo te chu haw mai ang ka ti a, ka haw daih a, Sangvunga pawh ka hrilh leh lem lo, motor rim chang awm si, chuan covid boruak kha ni bawk si. Champhai service hi awm bawk lo, haw lehna chu remchang tur kha ngaihtuah ngai siam a. Ka che ka haw daih ah chuan kum tawp November ah Aizawl ah ka kal a, civil ah ka va entir a November ah khan. 2019 kum ah tho? Aw kum vek ah khan. Chuan Min chiu a, a tui an hip chhuak a. Chuan an exam leh a, a zai phawt a ngai an ti a. Kan zai anga kan exam dawn nia an ti a, ka hnute kha an zai a ni. Chuan an zai a, result rawn chhuak kha cancer a ni lo an ti leh a. Chuan Ka haw dawn a doctor ka va rawn engtin nge niang hei? Ka ti a. A sin vur a, in zai pan tawh sia dam hma chu enkawl thei ni lo ang. Kum tharah January emaw February lo kal leh rawh a ti a. February ah ka kal a, chuan a dam vek tawh a, chuan kan doctor kan va hmu dawn a rin a nen a, vawiin a thu lo, naktuk a lo kal rawh a ti leh a, chuan Kan phei a, ka nau rin a hnenah chuan, Mama hei, civil hi a hleh thlem chu a rei si a, hei nikum atang kan buaipui a hei, private ah entir mai la pawisa te kaw lem kha ka ti a, i beisei te chuan kan ngaihtuah ang ni mai lo, min tihsak a, Pu Lalhlua Khawnu hrilh dah tur kan hmel hriat a, khaw hnai nia kan ngam tlak bawk a, a ni hi in entir ang ka ti a. Chuan ila rem kha kan va lut a, tlai dar thumah lo kal rual ti a maw? Kan in ziak lut a, dar luiah min en a, chuan zai nghal ang a ti a, dar nga min zai ta a, chuan Ani chuan ka hnunga bawk te kha rawn hmuh belh a, pathum kha min zai sak. Ka hnute, ka tukkhum ka hnunga mi kha zai a, e, bike si la ang aw, hi hi a ti a. E, cancer a nih i ring em? A nih hmel em ti kha ka ti kan zai lai khan, a, ni em lo tur a ngai la, a ti a. Chuan bike si an la a, ni sarih vel nghah ngai result a rawn chhuak a. Pu Lalhlua kan ven tir leh a, a en vang vang a, a cheng ngil ang reng kha ka ti khawp a, hei Pu Zalawma result hi tunge confirm a tia a zawt phei leh ta a, chuan an inbialna chu ka va hre zui ta lo a maw, he va exam leh teh u tia inbox hi keng phei ila Salawma va phei leh ro. Tih nawn a ngai a tia. Chuan min tih nawn sak a. Chuan a nawnna result ka va hmu leh, kan va hmuh tir leh ta Pu Lalhlua kha maw. Chuan eh cancer a nih hmel. Zema pawh ka inpheng a ka refer ang cheu a. Hei chutah chuan chhu leh hla an va ngaihsang ang chu a tia. Chuan zaiman kha sang ruk a la a. Tichuan kan phei a, Zemabawkah chuan Pi Lalhlui, Doctor Lalhlui kan pan a, Khema min khai a, vawi ruk khai tur a ti a, chuan vawi ruk khai hnuah test te khan min neih sak zel a, vawi sawm kha a ti leh a, chuan a vawi sawmna kha man a to deuh nge ni, a sing te kha rawn lut a, e ka pi kan harsa deuh sia, harsa awm lo mawle kan ti a, e khai a tia a man tlawm, sawtah building hnuai ber a inkal a, a man tlawm a awm ang, i duhsak awm pawh a man tlawm ber lo tia, chu chu a man tlawm kha min khai sak a, sing chuang chauh a ni tawh a maw chu chu a hmasa kha chu sing a vel kha sawi daih a, man tlawm kha chu sing vel a nia, chu chu vawi li khai tur a tia, vawi kua vawi kuana Kan thleng kha a damdawi kha a lo zo a, chuan nghak hriat loh a tia ka nghak a, chuan a lo thleng mai lo a, khimaw khai mawlh mawlh pawh a ni ber lo vang a, i teh si ang a, enge kan dinhmun te min teh si a, a i khai tawh lo ang tha, kan teh si apiang result tha a ti niin ka hria a, kan khai ta lo a, chuan In report zeuh zeuh turin min ti a, chuan ka kha tawn ka kal zeuh zeuh a, tawh phei chuan thla ruk dan a ti a, kal khat a, tunah hian ka kal tawh lo ang tluk a ni, tin ka damah ka in ngai tin hei thlim a khai lai kar laklawh khanin kan sawi duh chu maw, i Run mawngin pasal kha Zema bawkah khan pa tawna lo awm nge ka hre lo a, tawngtaina rawn nei a ni. A thusawi kha Lazara chanchin a uih tawh, a uih tawh pawh Pathian Lal Isuan a kai tho tih kha rawn sermon a ni. Ka rilru kha khawi ang reng khawp a. Tikhanin keini ngaihtuah ngawt chu khawvel hi ni lo, Pathian hnathawh a ni, kan dam alawm mawle. Keimaw te pawh hi chawlhsan tawh mai ila a tha phian mai lo maw tih ngaihtuah kha ka nei a. Tichuan phur takin ka khai zel a, damah ka inngai deuh tlat a, rilru a engemaw kha enge ni a kiang deuh duakin ka inhria. Tun thleng hianin cancer vang hianin Rilru kha tibuaitu kham vak lo a, vanduaina tawk pawh tawk ila nge ni pawna lehkha tar a cancer a thi tih chu ka phurpui ta vak lo a ni. Chu chu rilru awm dan a ni. A thih chhan zalawma hi cancer tih ta se ka tuipui lua lo i ti mai ang. A ngaihnawm kan tih chhan chu Ka tuipui tlat lo chu chu. Cancer natna in a bawh bet lo che. Tih kha i sawi atang khan a chiang reng mai a maw? Chuvang chuan tunah hian a nihna takah chuan i kan sawi mai anga Pathianin a ti dam che, cancer ata, cancer natna ata a ti dam che a, i chu chu a lawmawm hle in ka hria maw? Tichuan Pu Zalawma hi cancer a ni a, mahse Pathianin a ti dam tih kha a khaikhawmna chu ni berin ka hria. Tichuan i tunah hian chu i cancer chuanin I ti mai la, nangma taksa ah hian enge harsatna thlen chang a nei i ni hria em? Ah, chu pawh chu a awmawm ka hre chuang lo. A va ropui leh zel ve tiraw? Umm, a lawmawm hle mai ti khan kan hriat ang khan Pu Zalawma hi cancer natna ina a tlak buak i Harsatna chi hrang hrang paltlanga in enkawl a tawp a tawpah damna chang nia inhria Pathian hnena lawm thusawi thin, tawngtai lawm thusawi thin a ni. Tin, ama taksa ngei pawhin Pathian a chawimawi fo a ni tih kha cancer natna ta tihdam a nih avang Pathian a fak fo tih kha thlirtuten min lo hriatsak tau la, a dawm hlein ka hria. Tichuan, a tawp lam kan lo hnaih dawn ang a, hemi kan inkawm chhungah hian kan han sawi hrang hrangah hian ngaihnawm tur te, min tihlimtu tur te han sawi loh te pawh kan nei teuh vang a, mahse khang zawng zawngah khan nang pawhin han sawi leh vek chu ngai kher lo te pawh i tiin ka ring a, a enge han ngaih pawimawh bik kan inkawmna thu hmasa lam a ni emaw a hnung lam a ni emaw ang chiah khan tawngkam hnih khat Han sawi tel ngei ngei atana i duh kan inkawm takah chuan khang ang chi kha neih i nei em? Hei fiamthu nuihza thlak deuh mi tiha dam thei lam thufing hi ka pianpui hian a pha lo a maw? Mi pawlawh, mi ho lam Hi kan ni a, tawp maiin a fiamthu kha kan dawng chiah lo a, kan fin nan a pha lo a. Ka rilru awm chu savawm kut bul i sawi kha a rei deuh hnuah Pu Hmuaka, Pu Lalhmuaka, ka fapa upa ber kha ka lo sun bawk nen, ka sakah hmasa bawl a nih bawk nen. Hun rei tak hnuah hetah kan in kan sawn chhoh hnuah khanin chhun pachangah a rawn leng a, He, Lawma, i salu ka lawm dawn, hla do ka chham ang. Tin, reirah hla do pawh ka chham tel ang, kha rawn ti kher a. Mi ka mak ka chhut lutuk lo kha. Varanda tukverh khan a chhuak a, la do rawn chham tawp mai a, i salu ka lawm dawn a ti bawk si a, savawm lu kha maw a ro hle tawh a ri a, chuan a hla do chham kha ka bai ha te maw aw ka ti a ni, ka rilru a khawih deuh a maw. Zoane. A lo thawk e, vawm phuai e, fur fang a tlantu che maw a tia, ka rilru khawih khawp mai a. Raira e, lo tho leh la kan run e, Vawm phuai a rawn lawi e a ti a, ka rilru an khawih khawp a, ka fapa boral kha ka ral a ti bawk, salu ka lawm dawn a ti bawk a, ka pu hmuak a thla kha ka mit thla chak cham reng mai tur tling. Theihnghilh a har ngawt ang tiraw? A hla do pawh kha. By heart tawp ka nih chu. Eh nih chu. Theihnghilh hun tawh a nia maw. Mi rilru chak tak i ni. I khang te tun thleng in ila i hre thei a, i hriat tawh loh kha kan ring a nia mahse i hre tlat mai a hei hi. Ha ka rilru a khawi a nia ka hriat thei tlat thei chu maw. Eh a ropui i ti mai teh ang aw. Tichuan kan lo duh tawk dawn anga i thlirtu ten Pu Zalawma nena kan inkawmna hi eng emaw kawng tala in lo hlawkpui kan duh khawp mai a, ngaihthlak nuam lo lai te pawh ka palh thei. Mahse tihian min lo ei ngaihthlak sak ula, min lo thlir sak ula tiin kan han sawm cheu a. Lalbiakzama YouTube official channel hi min lo ngaihthlak sak zel turin, min lo thlir sak zel turin, like te pawh min lo pek sak zel turin kan ngen cheu a. Tichuan kan thutawpna atan Khawkawn hmangaihtu, a chhe lai siam thatu, thangtharte tana entawn tlak Pu Zalawma, mi hlu khawkawn tan chuan mi hlu i ni a, tichuan hrisel tha takin i hun lo hmang la, rei tak min dampui turin duhsakna kan hlan che a ni aw, kan lawm e.